nupa tuak lana upang dun vetak mai John na le Elise te chuan sumlama harsat na nasatak an toka an khosak harsat chavin an inlu anaman ngei po chu rei tak chungan pe thei to lovani John na chuan marketing company a na chu a mu ve nge ya ma se ama a inda niam lutuk na le thotur tam lutuk chuan anun phung te chu ati buain engma tak tak a lo chuak thei me ulo chuta a harsat na bel cha turin sel enge motal anei lawani chuan a boss la chuan anna atanga bana a voreng mai boxi lelama Elise po chu na zongin a interview vereng china ma se experience ani ilawa wangin nol ani le nge chin ina a omchang la hian an in nei tu palir zet mai arnian in lu amandil pa in a cheideu kher china apasal chu milho chamle lak lo mai ani thu han soi khum te chu anuam ti berani le ngal zan kha chu an nupa in party changkang deuh maya hian dress code po shelem lo chuan an vakal veringota an mun thom no mai maya an va in lan lain midang ro chu an nal hlom ngei mai nima sela chuti chung chuan party na tlang chu an tum ta thawa chu party chu an college local pui chin pe to ni huai hot ni in ali chu an classmate dangte ang thawa hausa le lar tak alo ni to chu chuan John le Elise te chu in mu te tir zwal ma se alo bera afria in turan mun ani miawa wangin chu an tan chuan a hlutak ze thawani atuka John chu zana zu in nem ema wangin apen rong chu alwak ta chiama Elise in ser tui lak sak tuma fritz a en chuan engma alo omlo an poisa nei ang anga mamo le turin dorlam an pantangala chuta konglaka accident an tok pal ta hlo maya ma se vanei thak takin atuama an hliam lo thung revak lova John chu police tenena an inbiak lain Elise in Peter pakhatina bolhobu machanga Teapot lever mai a hai chuak lai avamu abul naideu maya chuan thil hlui zorna dor alo omboka engchia nge ani asha chak lutuk chu manmo dawa kongkanin karlo tlan chuan asut pha chep nge dor chunga chuan lutin Peter nen chuan anti ti zuya adora athil nei te chu afaksak luama ma se Peter chu phone call chang tura akalson hlek chungin Elise in chu Teapot chu aru chuak ta daya manmo takin an kan chuak ngal John chu avoi khatnana anupuin thila ru chu makati hle ma se Elise ero in rugruni chu dubik lovin a ho mai thu in a chang vetlat atuka chuan John chu office lampanin a chuaka chuti lain Elise chuan phone mangpa in asamalo pot chuta phone mi abetuiru tuk chuan sampona in alu adep pala chuti rwal chia chuan Teapot chu aron cheta rul mai Elise in achina wa hong chu achunga poisa alo ommo maya Elise chu athong chiang kher mai engtianga Teapot chung dai daya poisa lo omrengot chunge ni ti shia da duwa wangin alu chu antikang lui le ngata chu vele Teapot chuan poisa aron peleta achana shia nu chuan kongsang shangin a intina luita anat na azwal paule Teapot chuan poisa a pennem ting mai ani chuti lain John chuan anna a selling target a phak lawa wangin an boss chuan aban tange a bedong taka ina awa ho chu khuma anupui ni khor shelo le hliam tam tak neya lo let reng chu awamu chuta puina dila tumlai takin Elise chu ron harle thutin John hena chuan a thathu ashil ti chuan John na achanga bana ni thu chu asoita a chu vele Elise na takena beng thoi mai John chuan asha thiam lo man hle athin rim man viawa ma se Elise Teapot chunga poisa tam tham tak a mu ti rwalin athin rim na te chu are le ngal Elise chuan thil omdan engkim shilvakin an nupa a tu emo zok po an intihnat apiangin Teapot chuan poisa aron pek zel tur thu shila rinlok angngeiin anupui thu soi chu John na oisak lo chuta athu soi chu adik nge ani ti fianan Elise in apasal chu na takin ape thwai maya chu vele Teapot chuan poisa tam tham tak aron pele tak mai chu chuan John chu a min veta a an nupa chuan zan khwa in an intihnaton zak tamai ani atopa phei chuan John chaw to lutuk chuan Teapot chu ring hel lekin an nupa in kar ti chetu tur le har sat na thuk jok siam sak tu tur ani aring ta hiala
nima sela an nupa a adu amzok elisi eroin milian khat an nei huna chau chu Teapot chu da bo arota John ero angaya chathei me ulo atuk zinga elisi tho ma in John an Teapot chu thilhlui zorna dora thokhan dalet le atuma nima sela atuma an lo omlo chu fangin kongsira antik show an lo buat seina chuan akalpui te zoka chuta thilhlui lutna lo chu tu pa chuan Teapot chu dollar sanga man vela ni thu alo shil ma se chu Johnan aman tura alorin ai daya niamania wangin in lama bok chuan a ho puile ta zoka chuti lain TV a Teapot an tilan chu papakhat doctor linga hian lo mu in chan engemaw wangin John ate nupa chu mu atum tatlat mai lelama nupa tuak te chu an du am na ngaya bok chuan an ledle a puisa an mu theinan an kut te tikangin kongsang-sangin intihnat na tur an hriat anga piang chu an tivek ani ber an intihnat apiangin Teapot la chuan puisa apezel mai sia reilova an no ho sa talhea tin chia pek an du lawa wangin an puisa ne izongzong te chu baluma an thugrutlat bok atuka nupa te chu elisi chung ten rontlo in zanria an kin hawa fiam thu tak deuh si in elisi fanei lo le na nei lo te chu an fiam le thina ma se an in chunga bungro changkang deuh an han mu ta ka chuan Johnan engna chia nge a tho ti te chu hrecak deuh hian an han zota chuta John ala chuan fiam thu ti deuh si hian real estate lam ani thu in alo chang ve mai chumi zan vek chuan John ate nupa chuan an ba zong an pek tlak lomna an neya an ma ni ngei po chuan Teapot ve mai puina manga an nun a in thlak thok chu oi harsa an ti ani chutia nuam an to lai tak chuan tu emo hian kongkarun kikin Jewish unau pahni an lo ni in chunga chuan lu thutin John a chu an soi sangala an soi dan chuan Teapot kha an ron zong ani Teapot chu an pi ta ania mishing halral na athen nu achang khan aveng himreng china nima sela akar khat liam ta a abo nu achang khan a depress lutuk chu heart attack in a thi pha ani tuna chu Teapot lalet le tur chuan an ron kal hi alonia nima sela elisi chuan do lo soin ni engemaw zat liam ta khan lilam na a ashal dai to thu alo shil ashal na man zat ve chu makeup le na na man thu asoi nge chu vele unau pani te chuan aman zat vela bang zong chu peturin an hantile ti chuan elisin Teapot atang chuan poisa ala chuak zeu chu poisa chu unau pani ten John an soi saklaya Teapot lo siam chuani poisa chu unau te kuta chuan hlanin an chua san ve ta sham chumi hnu chuan John na le elisi te chuan Teapot chungchang chu chiangzo ka hriat an tumta a lekhabu hlui tak tak omna library a kalin Teapot chungchang lo inzia na chu an hmuta elisin ama chawa achialai chuan thil engemaw thin ti thong deuh mai hi a hmuta a chu vele John a hriat lovin a phek chu a pot thlata dai mai lekhabua a inzia zel dan chuan chu Teapot chu isu hun lai mi to kha ania thil ti theina mak deuh mai aneya ma se so khok rap thlak tak akeng tel thunga chu vele John chu a thlaphangin ngongdu omlo tak a thlen dan tur chungchang inzia na lai chu azong tanghal ma se elisin alo pot thler dai to kha ania elisi chuan dot suin chu lekhabu chunga chuan a so khok tur engma a inzia lan lo thu halo shil relote ya karnal tak an leya mi hosa venga in lian tak an leiboka chu mai chu alani lo John a chuan a ming chuan na vodka brand adin nge an in lian taka chuan party huai hot zuin an thian hosa tak tak te an som vek bok chutianga hun nuam tak an man lai tak chuan doctor linga halo lang thutin John ale elisi te chu din mun hlo om taka an din mek thu arun shil doctor linga chuan man lai thil hluile magic lam zir chiang thin ani thu soin Teapot chu leichona du thu asoya John a chuan makati in Teapot chu shal maya du mase anupui du amlutuk chuan arem tilo ti hria tak hian doctor linga chu kongka akhar khum deuh mak mayani zana chuan John ate nupa chu poisa hlonan an tintina chok le tangar ngara chu arni an lo mu fo in Teapot power chu ashaveta a ti chuan an ina alutin Teapot chu aru chuak ta dai John ate nupa chuan an zui ngal
Reivak lova motor lo tlan lai takin arnian Teapot chu konga apai thuta mase magdeu main Teapot chu ranpo arang eilo chuta nupa te chuan Teapot chu supernatural thil nge yani ringin atuka doctor linga puina chu anwangen ta roi maya doctor linga chuan Teapot koltu te chu thil thalo takena zui zel thu lo shilin ama zonga lo koltu te po mani intilumemo tha anni zel thu chu ashila asoi zel dan chuan Teapot chuan akoltu te chu duamna khura nuglutin thil rap thlak tak tak ati tir ta thinani Doctor linga chuan nupa te chu anmani inchan him theina hun anla nei thu shilin Teapot chu akuta hlan mai turin minatuma nima sela jona le elisi te chuan du lovin an chua san le tani chumizana anmudlai chuan elisin an ina lun ruan om ti sha in apasal jona asha tir ngal chuta in hnuailama an wachuk chu Jewish unau pahnih te bok khan lo nia an poisa zong zong an lo ruk sakani Jona hlaulutuk chuan Teapot chu pek mai a hantuma mase unau te chuan an lo du reng reng lo pakhat jok chuan atira tang khan Teapot chu an thil du ani reng reng lo thu asoi chuaka Teapot chuan chiat na le na bak a thlen lo ti an lo shelok dai to aloni poisa jok chu an thil du ania an du an lak nuwa unau te chu an chuak le ngal atuk jing an tho chu an lo re theile vekto chu mai chu alani lo Teapot chuan poisa apedu to lo le ngala Teapot chuan aayana sa zoka intihnat aphut lat to chumi ania wang chuan an khobar pakhata kalin jona chuan palian deuh mai hi ati boiluya chu pa voi khat nega chuan jona chu ni khoshelovin athal der mai chu vele Teapot chuan poisa ron pele in elisipo ahlim le ta ver le nikhat chu elisi an khopaga a omlain abul de uloka skater pakhat ache chualai takin Teapot chuan poisa aron pele ti chu asheta a chu vele an mani kher in tin lo po in poisa an no chuak theireng ani ti chu ashe thiam tangal athil shia chu thar chu apasal shil ngalin nator na mun bernia an shiat UFC muna tele mechenau nei na mun sang ti an tlo kwal ta china chu chuan anu paril ru chu ati boy chozel abik takin elisi chu adu am twal twala poisa mu na turani phot chuan ti shepo anei to alawani ber chumkhat po in lampana an in khal holain papakhat kongkan chu poisa mu nan sut atum mia mai ma se van nei thak takin jonan steering chu lo von sak manin accident thleng tur chu aveng man shama elisi chu an khum zuin elisi po in jona chu tongkam chetak takin an khum let zek mai bok inan thlen chuan an Teapot chunga poisa lo omkhat mur mai hi an mu chu vele taksa intihnat kher ngai lovin ril runat na po in poisa ape chuak theireng ani ti chu an hre thiam ta a ti chuan ni tin tongkam chetak takin an in an khum ta thin ani atuk zinga an pahnia thinlung inti ke sak tumin an thudun taran mai atira chuan nupui pasal nei reng chunga midangan mutpui thin thu te chu an soi chuaka mase elisin arnia amut pui ti asoi chua vela jona thinrim chuan phubalak atum zui arnia ina avakalin anupui chu an chia alo ta chiam maya chu vele Teapot chuan poisa thahnem tak aron pe chuak le ta chur mai chu chuan midang teril rutinat po in poisa alo chua tir theiani ti chu an hre chuak vele ta a anupa chuan an chung tele chiante vato kwalin an thuruk ten om tak mai chu an shil ta vek chu chuan an chung tele chiante nena an inkar chu ati chetak mewa ma se an poisa te chiam to lo nikhat chu elisin ruaman na danglam tak aneita sex offender le drugs dealer te chu tha poisa mu atum tarup mai jonan anupui chu dan atum zeta mase elisi chuan chungmi te chu khotlang tan minok sak damtlak lo anni thu shilin a min theita a nima sela chutia an mi tha tur te thlan an lai mek lai chuan jonan aril ru thlak le in anupui chu dan atum leta a elisi chu Teapot-ina aril ru swalama akai shwaina sa to dan te chu a shilnon nima sela elisi chuan top san na tumlo twal thana chu jona puina in ni emo nilavemo kaltlang puya tum tho chu vele jona thaphang chuan doctor linga va mu in apuina avadil roi maya ma se doctor linga chuan atlai lutuk to thu alo shil
Teapot chuan Elise rilru alua khat vek to a ma se chung zong ti top dan kong khatero ala om Elise chuan ama du thu ngein Teapot chu Dr. Linga hna alhan angai don ani chumizana Elise bedroom atanga lo chuak chuan tukvera Jona ngui mel zeda lo thureng hi amua Jona chuan ama a Elise lekha po thlir kha akuta alo kengreng ti chuan Elise chu ama le Teapot a du thlang turin a shil Elise engma asoi tak lova chuan Jona chu tukvera azwang thlata thut mai Elise chu athlaphang hle a manmo takin apasal nga ivenin achuak ve ngal vanei thlak takin Jona chu athilo hlo chu chuan Elise chu miduam le rap thlak tak ani to zia a hria chhuat tir veta a mitui tlalek lekin anun le poisa zong po chu Jona tel lo chuan engma lo mai ani thu asoi chuak veta a ti chuan Teapot chu da bo atum ta ni nima sela chumi zan chuan an ina arni alu drule in Teapot chu aru chuak Jona ten an hria chu avela arni alak ani an ring tanghala ti chuan atuka arni ate ina avakalin an in chu nok nuain an vamu chu mai ba ka arni ale anupui chu pemle thi senin an lo khat nuang boka alandan chuan an nupa po chuan karkalta atanga Jona te nupa lo paltlang ang chu antong ve ni inalang chuti lai takin Jewish unaw pani te chu silai nen an ron lu thuta inka na achuak zui arnia te nupa le Jewish unaw te chu amuna an thinghala ma se Jona le Elise te ero engtin ma an omlo manmo devin Teapot le poisa tam tham tak mi pali te thina ina asiam chua chula in chu mun chu an chua san tangal Revak lova Dr. Linga va mu in Teapot chu an peta a chu chuan an chetop na chu entirin atopa Jona te nupa chu an zalenta Dr. Linga chuan Teapot chu la in mi tu ma ina an zon mu thelo na tur mun tuipuya pain movie chu atop ta ani